Ka fapa neih chhun a ni a, a theih tawp chu a rawh bawih a ka ti chung chungin tiang khan ka mit hmuh lai ngeiin a rawn dak zawk a, ka pa mangtha lemin rawn ti ni awm tak te hian ka hria. A fapa neih chhun tui tla chu vau kam atangin Bawia i dawm lai kha thlah miah suh aw, kan awm ania tiin au mah sela a fapa chuan indawm nghet turin chakna a nei zo tawh lo a ni ang. A pa chu mang tha ti ni awm takin eng emaw a rawn sawi a, tichuan pa fa inhmangaih tak chu pa chuan a fapa tui tla lai chu a thlir liam ta a ni. Vawiin hi May ni 24, kum 2025 ni nga ni a ni a, Vantawng Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te duhsakna chibai kan buk chauh a. Nimin May ni 28, 2025 Nilai ni chhun dar 12 vel khan Pu Lal Zedingliana kum 24 pang khua chu luiah tlaiin a pa in ral atangin a lo thlir a. He chanchin kan hriat hian kan rilru a khawih tak meuh meuh a. Tun tumah hian thil thlen dan chiang zawk a hre turin Pangkhua VCP kal chhuak Pu H Lalpiangthanga kan be dawn a, ngaithlatute pawhin in rilru a khawih ve kan ring a. Vanduai thlak taka nimina tuitla Pu Lalzedingliana kum 24 tun hnai maia nupui neia fanu naupang te nausen kum limi lek nei lai tuna zawn a nih mek dan te an chhungkaw dinhmun te Tin, a pa ina lungchhe tak maia a fapa tuitla a thlir liam dan chungchang te tun tumah hian kan ngaithla dawn a. Tunah hian Pangkhua ex-VCP Pu H. Lalpiangthanga kan be dawn a ni. Pu Piang chibai le. Aw chibai le. Kha inveng lamah vanduaina a thleng hlauh mai tih kan lo hria a, pawi kan ti khawp mai a, Ding Lian tih kha a nia, hming kan lo hriat dan kum 24 maw? Umm chung te an chhungkaw dinhmun tlangpui leh engtianga che sual nge ni a inhriat tih te inzawn dan ang zawng zawng kha inthlahrung lovin mipui hriat turin min hrilh thei em? E, hrilh thei e. E, kan chhiat tawh chungchangah report pekna hun remchang tak min siam sak a, a hmasain inchungah lawmthu khawp tlang mipui aiawhin kan sawi hmasa duh a maw? Aw. Tichuan, a hming tak kha Lalzedingliana a ni a. Tichuan a pa hi Lalrova a ni a, amah hi kum 24 mi a ni a. Tichuan nupui a nei tawh a, fa pakhat an nei a. Tichuan a pa te nen ti hian a pi leh pu te nen chhungkaw khatah hetianga awm an ni a. Tichuan niminah khan zingin a pa nen hian luiah kal turin an inbuatsaih a. Hemi an lui kalna hi Tiau leh Tuipui infinna hei tuna Saisih kan tih ralven chhuah hemi Myanmar leh Mizoram inkalpawhna lai tak helai hi an len denna hmun ber a ni a. Chutah chuanin an pafa chuan hei Burma lam Kenbo an tih bike hmang hian an kal a ni. Tichuan, Tiau leh Tuipui infinna bul keimahni pang khaw lamah hianin riahbuk a awm a. Chumi riahbukah chuan an pafa khan an han chawl ve a. Lui riak te ina buk an lo siam kha maw? Chutah chuan an pafa khan an han chawl lut ve a. Tichuan chutian chawlh lai chuan tuna a fapa zawk chuan len kan deng. Phawt teh mai ang a ti a, tichuan len chu keimahni lam side ah hian an deng a ti a, sangha tlem te pawh a rawn hawn a a ti a, tichuan Tio kha a rawn lian viau va, a kuang a khat deuh thaw in Tio kha a rawn lian a ti a maw? Mahse keimahni lam zawk Chhimtuipui kha chu chutiang em em a rawn lian leh nu em em chu a ni lo va a ti a. Tichuanin ka hriat loh hlan khan luiah khan tuipuiah khan a zuk chhuk leh kha hei mau pum kan tih ang hi Khalaia ram riak ho, lui riak ho te khan an lo nei a, chumi mau pum kan tih chu a ni khan a lo la a. Tichuan Tiau leh Tuipui infinna hemi chhim tuipui lam zawk atang khanin khami pum hmang khan a inthai a, Tiau lamah chuan ral leh lamah len kha va den a tum a. Tichuan khatia an in thai kai tur kha khami Tiau leh Tuipui infinna a thlang vel a li lai kan tih ang chu chu lai vel an thlen chuanin rinaiin tui kha lo khoh si a. Tichuanin a thai kai thei tawh lo kha tui lian khan tikhan a rawn thlang lamah a rawn len thla deuh ang khan khami an buk atang khan hmuh theih vek khan ni a hnuah khanin anmahnia ram lo riak tawh mi pakhat khan a lo hmu a e i fapa khu ente a a chhuak thei dawn tlat lo tui lianin a rawn len tlat mai a ti a a hmu a tia maw tichuan e ani hi ka tia kei pawh a pa chuanin A rang thei ang berin tuipui lamah chuan ka zuk chhuk a, tichuan a ral atang chuanin a bawih a, Theihtawp chhuah rawh kha i chhuak mai dawn alawm, hlau reng reng suh, a a mau pum kha tel tlat lai thai kai theih loh pawhin a zuan thlak miah loh tur tih khan a ral atang khan theihtawpin ka fuih a ti. Tichuanin ani pawh chuan ka aw chu a hria a, theihtawp kha chhuah mahse a chau ve deuh tawh a niang. A hlauthawng bawk nen khanin a khatia a mau puma thaina mau kha a peih a, tichuan a zuang thla nghal mai a ti. A zuan thlak lai pawh chu a pa chuan leh a thiante chuan helam ral atang chuanin an hmu reng a nih chu, an thlir reng a. Khatia zuan thlak khan cheuh chhuah kha rawn tum a, a bawih a tang rawh, tang rawh kha i chhuak thei dawn nia ka tih kha a chau ve lutuk tawh a niang, a chhuak thei si lo kha A ngaihna hre lo va, E ka pa a theih ngang loh a ti a. A mau puma zuan thlak san kha a lo thlangah khan a lo len thui ang reng tawh si kha. Mahse, hleuh tur khan tha kha nei tawh si lo kha chhuk zawng khan khami mau pum a len thlak kha zuk uma Chu chu zuk man kha a beisei a niang a ti a maw a pa chuan. Tikhan chhuk zawngin an hleuh thla leh tur kha a lang tawh si lo va. Khati a lang tawh si lo kha a hnuah vawikhat a rawn dak a. E, theihtawp chhuah rawh, hei kan lo chhuk a, kan lo chhan chhuak dawn che nia kan ti a. Tichuan a pil leh kha vawikhat a rawn lang chho leh a. Tichuan keini pawh chuan he lam ral atang khan theihtawpin kan um a, mahse chumi chin chu kan hmu thei tawh lo van ti a maw? Tichuan tih ngaihna awm lo khan tuiah chuan a tla chu a ni mai a. Khatianga thawm kan hriat khan nimin atang khan khua nula leh tlangval te tuipui lamah chuan. Ruang zawngin chhuk ang u an ti a, nimin chawhnu lamah khan a nia khatia tlak vel kha chhun dar 12 vel kha niin an sawi a maw? Tichuan a khua tlangval khan luiah chuan an zuk kal a ruang zawng tur chuan mahse tunlai hi hei tuipui te pawh a lian chho zel a, khatiang a nih avang khanin ah vawiin ni thleng pawh hian ruang chu engmah kan la hmu thei rih lo va, report kan dawn danin tui a lian chho zel a, ah tiin chutiang chuanin a zawn erawh chu hei tlawm an ngai a, Burma lam Bungtlang khua te pawh an lo chhuk a, tin Sangau lam atang te pawhin YLA te pa ho te pawh an lo chhuk a, tunah pawh hian tuipuiah nizan te kha an tlei var a tuipuiah tichuan tunah pawh hian tuipuiah chuanin ah eng emaw tih zawng tal tala tala hmuh theih a ni tak hlauhin tiin tunah hianin kan zawng mek chu a ni a. Enge maw kan an dawn ni. A beisei a bo ang reng viau mai. Amaherawh chu a Pathianin a ruang em te chu tia rem min ruat sak a nih chuan zaninah te hi chuan lang turah kan ngai a maw a ruang hi. Zaninah emaw naktuk zingah emaw Chuti angah te chuan beiseina te chu kan hei nei deuh hlek a, maherawh te chu pawh chu rin dan deuh kha a nia, chuti ang chu kan dinhmun a ni. Aw, ka pu en teh e. Aw. A pa kha tunge hming i tih kha? Lalrova. Pu Lalrova maw? Ka va lainat em aw, a fapa tui tla lai kha tia theih tawp chhuah tih theih nei si lo maw? Ral atanga an mangang lutuk tura kha i sawi zawng khan ka lo mur chuai chuai ka khawngaih lutuk. Teh reng mai. Niminah pawh chuan a pa chu Ah, tlangval ho te khan nang chu va chho mai rawh in lamah i nu leh pa te pawh ah an har lutuk ang a, an lungngai lutuk ang a, eng pawh ni sela nang chu va chho mai rawh an ti an rawn chhoh pui a maw? Tichuan ani pawh chuan nizanah khan chutianga a fapa chetsual dan chu report kha a pe a, a lungchhiat thlak khawp mai. Mahni fapa ka fapa neih chhun a ni a, theih tawp chu a rawh bawih a ka ti chung chungin tiang khan ka mit hmuh lai ngeiin a rawn dak zawk a, ka pa mangtha lemin rawn ti ni awm tak te hian ka hria tia maw? A khawngaihthlak viau mai. Chutiang chu kan chhiat tawh dan chu a ni. Ka van lainat tehlul em aw, a fapa leh a pa an han inthlah dang kha tiraw? Umm yeah. Umm umm. Ah hetianga report pekna hun remchang min han neih tir nasa sa chu eng emaw ah lawmthu an sawi teh rem ang em? Aw ngawi rawh aw ka pu i sawi dawn nia tin pang khaw dinhmun te pawh min hrilh la ka duh a maw eng ang khua nge in nih khawiah ngeinawm tih te chumi hma chuan khami Tlangval emaw kha kan lo tia kan ti sual palh hlek a, Pu Laldingliana kha. Lalzedingliana. Pu Lalzedingliana kha a nupui neihna pawh la rei lo ang tiraw? Rei lo fa pakhat. Eng rual nge? Thlalimi a la nih chu. Mipa nge hmeichhia? Hmeichhia. Hmeichhia. Hmeichhia nih chu. Fa thlalimi lek mai hmeichhia an nei a nia. Nia. A va han pawi teh lul em aw tichuan a unau kha engzah nge an nih? A fapam neih chhun tih kha chu i sawi tawh tho a, engzat nge an unau kha an nih? Anmahni unau hi pali an nia, hmeichhia pathum tichuan amah cheuh chu mipa chu a nih mai chu. A nu a la dam ang tiraw? A nu kha. A awm tawh lo a nih chuan nu boral tawh. A nu boral tawh maw? Aw, a hringtu nu hi a boral tawh. Eh, a nih tak chu. Eng pawh ni sela, kan lainat kan rilru a khawih hle mai. An van duai pa fa khatiang anga an han inthlah dan a kha tiraw mahni chanah han indah ta ila kan fapa neih chhun maw? Aw ka pu, an chhungkua kha eng ang dinhmun nge enge an eizawnna te min han hrilh thei em? Umm, an chhungkua hi dinhmun khawsak harsa ve tak an ni a, tichuan an pafa hian Lui lamah hian Lendenga khatianga eizawng kha an ni ve mai. Thil dang engmah an thawh chhuah hi an nei ve lo va, harsa takin Lendengin tiang khan sangha an hmuh ang ang te kha an thal ve a, tichuan quota te an khul ve a. Chutiang Harsa taka khawsak chhungkua chu an ni ve. Aw, a ni tak chu. Chhungkaw khawsak harsa ve tak tawng mawi lo ni lo se la, pa fa a khatia eizawng kha an ni a, a fap nu Thlalimi lek an kalsan a ni a, an boral san bawk a ni a. Ka rilru ah ni e, kan channel ah hian inthlahrung takin hetiang ang ralna pe duh te leh tanpuina han pe duh ang te hi kan dil sak ve thin a mipui. Chu chu ka rilru ah a lo lang a, anmahni lainat tu te khatiang anga lo ral duh te kan awm a nih chuan Gpay an khawih angem ka pu? Chu chu. Anmahni chhung tak hi chuan maw? Anmahni chhung tak hi chuanin phone te pawh hi An neih lova an neih chhun pawh a chhia tunlai tak hian phone an mahni chhungkua tak hi chuan phone an la nei theih lo a nih chu. Eh, a nih tak chu. Eng pawh ni se la tih dan kan ngaihtuah ang a, umm lo ral duh te, a fanu naupang te mai a kalsan tak tanpuina pe duh te pawh khan awm theiin ka ring a, ruahmanna kan lo siam turah Ngai ila tha nge. A lungchhiat thlak e mai. Eng pawh ni se la ni e khalai kha chu. Keimah pawh hitia ka ngaihtuah hian ka lung a chhe tel deuh a maw? A duh tawk dawn ta ila. Pathian zarah a ruang tal chu hmuh thil reng te pawh han beisei phawt mai la mi tlawm ngai te khalaiah khawtlang mi tlawm ngai te zarah te tiraw. Nia. Tichuan ka pu, hei Pangkhua hi kan lo hre fo a, inkhaw hming chu amarawh chu hre lo tam tak khawi lai hmun a awm nge in nih tih te khatiang kha awm theih a ni a, in engzah nge, chhungkaw engzat nge, khawsa cheu tih te kha min han hrilh ta che. Aw, nia hei Pangkhua hi Mizoram hmun thenkhatah chuan Pangkhua tia kan sawi hian chakna lama pang angah te khan an ngai a, pang hnam ni tur angah te khan mi an ngai thin a maw? Mahse hei Pangkhua chu Lai hnam kan ni ta a, pawi ti mai ila maw? Chu chu Hemi lamah hi chuan Sangau hi hriat lar ber a ni a, he lamah hi chuan khawpui kan neih a ni ve a Sangau hi. Sangau atanga hmar lamah hian KM hnih lek a thui a awm kan ni a maw? Motor kawngpui a chhuak ve ta, motor kawngpui atang erawh chuanin kem sarih ang a ni ta a, reilo te tlan a ni mai a. Chu chu helai sawrkar atanga min hriat hemi khuan hriat dan deuh hi chu Saisih tih hianin Engemaw chenah chuan hriat kan nihna lai te pawh kha awm ve a, Saisih hi lar ve em em a. A lar a, umm. Aw, tichuan tunah hian in zathum leh in zathum leh pali vel anga inchhal kan ni ta maw? Umm. Chhungkua ah phei chuan chhungkua 300 leh 50 hi kan tling deuh thaw a tawh in a in luah leh eng emaw vel te pawh hi lo tam tham ve tawh a maw? Tichuan a mihring hi. 1,170 vel kan awm a. Tichuan, hemi Sangau atang hian Myanmar kan ti a, hemi khawpui hnaih ber Thlantlang te, Halkha te inpawhna kawng hnai ber shortcut kawng ti mai ila motor kawngpui Burma lam atang hian a rawn kal a, chumiin a paltlang khua kha kan ni ta a ni, Pangkhua chu. Tichuan, hei Saisih Tih hi mihlim hote pawhin an hriat lar dan kha ni ta a. Chumi chu hei Piau leh Tuipui infinna chhak chiahah hianin helam Mizoram atang a kawng lo kal leh Burma lam atanga kawngpui lo kal intawhna hmun tak kha hemi Pangkhua atang hian KM 15 lek kha ni ta maw? A, chumi hmuna awm chu kan ni. Chu chu Pangkhua kan dinhmun chu a ni. Ka rin aiin ral atanga ka lo rin aiin in thahnem daih mai. Thingtlang khaw nuam tawk tak a nih dawn chu tiraw? Aw, thingtlangah chuan khaw nuam tawk tak chu kan ni. Tin, hei Put Zawlnei Put Chawng Khupa Bethel hi a lar ve em em a. Hmar tawp lam atang te, chhim tawp lam atang te, chhak leh thlang atang te pawhin hei Bethel turin an rawn kal thin a. Kohhran atang te eng emaw group deuh leh thlarau mi inti deuh te pawh ni sela helaiah hian Zawlnei Pu Chawngkhupa Bethel awmna khua kha kan ni ta a nih chu. Chu chu ka rawn sawi belh duh leh a ni. A ngaihnawm khawp mai. Inkhaw chanchin te pawh kha sawi tur thui tak a awm ang a, a chiang viau mai a. Tichuan ka pu kha report fel fai tha tak maiin min pe a, kan lawm khawp mai a, a VCP kal chhuak i ni a, biak tur tak te pawh kan rawn biain kan inhria a, kan lawm tak meuh meuh a, khalai khan nichin a insawi lawmthu sawina ang emaw a nih loh pawn report min pek ah khan han sawi hmaih riau chu chu ka lo sawi ta lo a tih ang te pawh i lo nei palh thei a, a tlipna a min han siam sak ta che. Aw ye a nimina chhiat kan tawh na chungchangah hian hei tunlaiah chuan Pangkhua atangin hemi tuipui inkarah pawh hian ni sela ke a kal hi awm vak tawh lo va, kan remchang emaw remchang lo emaw, kan nei emaw nei lo emaw, YLA lam atang te pawh hianin motor khatiang khan haw a kal thlak te kha a ngai thin a, chutiangah chuan rin aiin Tuipui lama chhiat kan tawh hianin insenso hi a sang ve khawp mai a. Chung karah chuan nimina hei Lal Zedinga, Lal Zeding Liana tuia chet sualna accident na thawm hriain a bik takin hemi Lawngtlai East min bialtu mla Doctor Rolena Rolen Lorena Lorena aw. Aw Lorena changtein tanpuina te kan dawng a, chung bakah chuan kan MDC BN Thangpui atangtein kan dawng a, tichuan Pu Denmark-a te, Pu H Thangchemsanga te, Pu V Rosangliana leh mimal hming kan sawi hmeih te pawh a awm ang a, chung atang te pawh chuan tlawm ngai khatianga ruang zawnna tura thingpui lumna leh motor heyarna tur leh khatiang insenso tul ang ang kan min phuhruk sakna tur atana sum leh paia min rawn tanpuitu zawng zawng te chungah hian a khawtlang aiawhin leh chhiat tawk te chhungkua aiawh pawhin lawmthu ka sawi a. Tichuan, hetianga chhiat kan han tawh chang hian thil pakhat han zep zuk kan duh a chu. Helaiah hi chuanin a lui te hi a chheng chhe ve ang reng a. Chung avang chuan hetianga kum tin hianin vanduaina chhiat tawk hi a pangkhua tang kher loh pawhin hmun thang hran atanga. Hemi Burma lam atang te pawhin ni sela veivahna ber a nih avang hianin tui tla hetianga accident hi kan tawk reng thin a ni. Chutiangah chuanin inchhanchhuahna tur hmanrua erawh hi kan uaile lam atang te pawh hian engmah an nei lo va. A tui a len lai te pawh hian ni sela khatiang khanin lui a han chet zung zungna tur atan te pawh khanin tui hleuhna hmanrua te eng emaw khatiang te pawh kha kan la nei thei lo va chu chu kan sawrkar te pawh hian hemi kan inbiakna kaltlang hian eng emaw chenah tiang te hi min rawn ngeih ven sak ve hlawm sela chuanin Eng emaw chenah kan chhiat tawh leh eng emaw chang te pawh hian awmzia kan nei deuh anga inchhanchhuah dan te pawh hi a awm thei mahna tih te pawh kha ka beisei a maw? Chu chu ka rawn belh chhah duh lawk a ni. E, khalai kha a pawimawh khawp mai i sawi ang khan Saisih chu kan la tlawh pawh dawn chauh a, Mizoram hmun pawimawh tak a ni chho mek zel a, a la ni dawn chauh a. Piau kha engtia hla nge tuna tuitlakna hmun vel kha? Helai tang hian KM 13 vel a ni ang, chu ai chuan a thui lo vang. Umm, khalai kha sawi ang khan hmun pawimawh tak mai, khaw pawimawh tak in ni chho zel dawn a, kan sorkar hotute insawi ang khan Mizoram sorkar te leh tin LADC lam hotute pawhin tui tla chhanchhuahna hmanrua a theih ang ang a kha ngaihtuah pui theih ni sela tih kha he kan channel kan ram hruaituten an lo ngaithla fuh a nih chuan ka pu sawi kha pawimawh hle a ni tih kha kan han sawi duh ni. Engpawh ni se ka report felfai tha tak maiin min pe a, kan lawm lutuk e aw. E, kan lawm e aw. Tunah hian ruang zawngin Pangkhuwaile leh VC te kan thawk chhuak mek a tuna kan awmna hi Pangkhaw lui chhuah a nia a tlakna atanga suar nga vel a hla a ni team nga ah inthenin helai Pangkhaw chhuah hi. Pangkhaw ramri tawp a nia a thlang lampang aw a thlang lampangah hian mual lianpui ho te pawh an awm ve a chili kaiah hmasawnna engmah kan la nei hrih lo a ni. Kan ngaihthlak tak ang kha thil thlen dan a ni a, a lungchhiat thlak kan tiin hetiang anga pa fa an inthen dan hian kan rilru a khawih tak meuh meuh va, a pa dinhmun te, a nupui fanau te dinhmun te kan han ngaihtuah hian kan thei ang tawk tawk a, ngaithlatute pawhin tanpuina inpek duh kan rin avangin tun tumah hian Gpay theihna Anmahni ralna tanpui theihna tur number kan rawn tarlang a ni a, tlem lua tam lua awm lova tanpuina inpek theih chuan kan pek theih chuan a lawmawm hlein kan ring a, kan rawn sawm cheu a ni. Hetiang anga ve bur han inkhawn sak te hi hrehawm tih chang leh hreh ngawih ngawih chang hi channel neitute hian kan ngah ve tih ngaithlatuten min lo hriatpui kan duh a. Tun tumah pawh hian a nihna taka han sawi chuan a tirah kha lampang kha kan rilrua awm miah lo a ni a, amaherawh chu an dinhmun te kan han thlirin loh thei lo a ti ngai niin kan hria a, tichuan anmahni pawh phone nei zo lo tawngkam mawi lo ni sela phone tha pawh nei thei lo an nih avang hian Tun tumah hian tuna kan kawm Puaich Lalpiangthanga, Ex-VCP, leh kan channel number kan rawn dah chhuak a ni a, helaiah hian tanpuina pe duh ten in rawn pek theih turin kan rawn dah a ni tih kha kan han sawi a ni. Vantawng Official Channel min ngaihhlut saktu Zoram chhung leh pawna Zofa zawng zawng te Thinlung takin lawmthu kan hrilh nawn leh chauh a, kan channel hi khawngaiha subscribe, like, comments leh share te min lo tihsak zel turin kan han ngen nawn leh che u a ni e.